Vawiin lam chu thuhma pawimawh deuh hlek nei leh ta lawk ila, hei thawnthu hi ka han chhiar rigu ve deuh tlat tlat a, ka hriselna lam hian a tlin lutuk lo nge ni tunlai tunhnai te ah hianin ka aw hi a chanve vel atang hian a lawi thin khawp mai a, hei hi ka pum lampang te enkawl deuh hlek a ngaiin ka inhre deuh hlek a, chuvang chuanin hei nimin lam pawh kha post ka han siam ta lo va. WhatsApp group lamah chuanin post ka siam a ka post loh dawn thu ka post thei dawn loh thu kha tin tunlai hianin hna pawimawh deuh mai ka tih bawk ka thawh bawk si avangin chauh hi a zual ve deuh a na ve deuh em aw kan ti deuh hlek a chuvang chuan nimin kha ka dah ta lo va tin heti rual hianin umm eng emaw chen hun eng emaw chen chu he kan channel ah hianin Aaa thawnthu vel hi min chhiar chhuak thei tu tur ka mamawh khawp mai a tunah hian lawmman inpek dan te pawh kan ngaihtuah anga chu chu kan chhiar dan a zir te pawh a ni anga chu chu khatiang thei tu khatiang thei tur kan awm kha chuanin hei comment section lamah hianin rawn insawi ta ula emaw aaa mahni insawi hreh kan lo awm a nih pawhin thian ten rawn insawi sak ta ula chu chu ka lawm ngawt ang tih kha vawiin chu thuhma ka han nei a ni. Chu thawm avang chuan Lungler pasaltha Khuangawi chu a ding chawt a, Hrangkhuma chuan hlamthum awm vel lek a hlatin chik zet maiin chu pasaltha chu a melh ta ran mai a. Chutah a han nui sak a, Khaile, pasaltha lo inring rawh le, tiin a milu lak chem nen chuan rang lutukin a zuan chilh phei ta a ni. Tumpang chan leh hrang bela bung 48na. Hrangkhuma rawl thar tir tein a kalna dal zawnga ral chem huma silai hnung puak chunga a rawn hmachhawn hmiah mai chu Lumler pasaltha Hrumlian. An inreng pawhin a hmelah pawh a nihna lang reng tlang thang mi buluk zet mai chuan a hmuh chuan a hmelah chuan a lawm lo hle a ni tih chu a lang reng mai. Hrangkhuma melh ngur chung chuan Naupang kiang rawh khai. Kawzing tlangval ka ni ngai e, i ti elo maw? Famkhua lawi atan zawng i pam hmai lua deuh dawnin a lang e. Rang takin kiang mai rawh khai, a han ti a. Lumliar pasal tha kuang awi vek chuan rum nghut pah chuan, Mipa te kawng i dal e, tih nghut leh a nula kaih dawr dawr lai hrawk hrui chhah chu a han tum ta mai a. Chu veleh Hrangkhuma kut veilam chu a rawn phe zawk a. Rawthla bul chang suihzum tawn chu Khuangawia lamah chuan a phe phei ta fua mai a. Khuangawia chu a rak thawt a, a kut bawr hliam lo lama nula man hram a tum chu Hrangkhuma chuan rang lutukin a rawn hnaih leh thut a. Nula chu rang takin lai lamah chuan a nam kat dawr a. Lai pawh chuan nula chu lo ding hliah thuaiin Hrangkhuma erawh chuan Khuangawia chu a hnaih chilh leh ta sat a. A kut lehlama rawthla bul chang zum tawn bur ngur mai chu ani chuan a han man sak chat a, a ban herh sak nghek pah chuan nula hmeichhe awm nem pawh ral chem nena hmachhawn duh pasal tha hming inchhal maw i nih ngai ni? Khawnge i ral chem chu han hum ta la, min han hmachhawn ta che a han ti hriam hraih ta mai a. Khuangawia chu a chem chu pein a han ding kak nghal hah mai a. Khuangawi tan pawh chuan chuti fakova amah hlau lo tu chu ngunthluk taka melh ngur chunga thlek a awl viau awm e. Khah rawh keimah Khuangawia, khah rawh sa leh ralah ka zam ngai lo ve, tiin Hrangkhuma chu a rawn bawh chilh ta a. Hrangkhuma rawl thar hmel fel vang mai chuan nui sang chung hian Khuangawi dur dur hmel pawh i put rauh hi le, i hmelah a che vai rauh si, tih pah chuan Khuangawia chem chu a lo dang per zung zung a. Ka rin ai ni chuan a fum daih mai ka ti pu a, a ti leh ta kher chuan khuangawi a thin a ti rim tulh tulh ta mai a. A che erawh a buai tulh tulh hi a ni tih a hriat hle a. Hrangkhuma hian a mawng tamah a chem phek zawnga hem thlawrh pah chuan, E khai pu a, i chuan a muang luah e ka ti. Keite chuan ang chuan i neih tawh loh hria in hmeichhe awm nem te chunga i lo chuan pawh a awm e. Lo ngai reng rawh khai, Farpui lal ngei chuan i lu hi a tan dawn a ni, tih pah chuan a chem fawng chuan Khuangawia dar ruhna vah chuan a han chhu ta nghek mai a. Khuangawia chuan rawl thar chhutna chu na a tih avang chuan a chem pawh hum nghet thei lovin a thlauh bawl ta mai a. Hrangkhuma lah chuan a ke lama kun zauh pahin Khuangawia ke rekah chuan a han man lawk a, a phih ta nghek mai a. Khuangawia chu a thal tawp ta mai a. Hrangkhuma chuan phih ding leh zawkin a hmaiah tak chuan a chum ta nghek a. A kut bawr a lian bawk a, Khuangawia chu tukhum lei vaw dawt khawp chuan a thal ta tawp a. Hrangkhuma beng fing tak chuan hmeichhe han ṭe ṭhat ṭhat thawm a han hre leh a, a han thlek nak chuan lai chu tlangval pathum ngawtin lo hmachhawnin an lo insah chiah chiah mai a hmu ta a. Hrangkhuma thinrim chu a rum ta nghat mai a, Lumler pasalṭha hawi aa chhu chunga rawn thle buk buk chu rang taka zuan zawkin a chhipah tak chuan a chemfang chuan a han chhu leh ta nghek a. Lumler khaw pasalṭha khuang awi pawh ni khua hre mang tawh lo chuan a tlu ta hnawk a. Hrangkhuma vek chuan rang lutuk tak maiin laia an lo beih rawnna lam chu a pan ta zat a. Lumler tlangval te a han sam zui ta tak zet mai zawng Hrangkhuma thinrim chu dan tum mai chi a ni lo tih lah a lang ta hle a. Vung zatawna meuh pawhin a lo rin phak bak a, a ral vawi khat nawr leh nghal a han che zet chu hmuhnawm a ti kher mai. Lumler tlangval te Hrangkhuma te thian dun hmaah ding zo reng an awm ta lo chu a ni ta ber a. Thian dun inkawp rem tak an nih piah lama inveng tawn thiam taka ral chem an han vilik zet mai zawng chelh rual an ni lo reng a ni. Hrangkhuma chuan nui sang chungin hmelma te chu a sam hmiah hmiah ta mai a, lai pawhin a rawn sam ve zel bawk a. Lumler tlangval thi leh hliam te chu chung thian dun te hmaah chuan an let ta pheng phung mai a. Hrangkhuma chuan hawi kual velin an kiang hnaiah lumler tlangval te an la awm em tih te chu a han fiah a. Chutah vung zatawna lam chu hawi lehin Kuvung, nula kha lo veng ta ula, Keini naupang zawk ten lal inchhunga tan khawh te khi kan han khawrh chhuak ta nge a ti ta cheu cheu mai a. Vungzatawna chuan a khaih khum a, Laia, lo insum hram hram teuh khai. Lal inchhunga tan khawh a lal chhungkaw vengtu te khi min a men lo tak Lumler khaw pasal tha hrat kawlh a, Lianpui khaw pasal tha te leh tlangval te mang thak tu kha a nia. Fimkhur lova tawngpawng buah chi lah a ni der lo mai e. Ṭhuihruai lah nau fel tak tak panga ngawt a nei awmin ka hria a. Kha, i pasal tha uai thla lam tukzal ang ngawta tukzal tum chi a ni lova nia, a han ti a. Hrangkhuma te thian dun chu an za zual ta zak mai a. Lai chuan uai, chutiang mi ni si, tuala kusat bawnga te auhna pawh khi an chhawn ngam si loh chu. Khawnge kan hnaihchilh ta teh reng ang, tiin pen chhuah a rual nghal a. Hrangkhuma chuan silai lo let reng leh fungki leh silai mu chu a pe nghal a. Heti pah hian laiah nangin char lam kawngka pan ta la, kein leh ka kawngka ka rawn chang ang e. Kusata pawhin khi min hui zauh zauh ta khi maw? tiin Lalmual lam chu pan a rual nghal thuai a. Hrangkhuma te hoin Sata awmna an han thlen chuan Sata chuan Hrangkhuma te thian dun hnenah chuan Lal leh. Khawzing tlangval te kan nih thu lo aupui a ngai ngei bawk ang a han ti a. Sata pawh chuan at thlak riau a a hriat avang chuan Farpui tlangval lo thleng hmasa te hnenah chuan thil nih dan a lo hrilh zel a. Kar lovah chuan Farpui tlangval te leh Vungzatawna te chu an lo thleng kim ve ta a. Farpui pasaltha Hlawn Kunga chuan Khawzing tlangval te chu a han melh kual dan dan a. Tukhua leh tuite nge maw in nih chu le? Min rawn tlak khalh ngawt a, hei hi tih dan ngai mi pawh a ni dawn em ni? a rawn ti ta khui khui a. Khawzing khaw pasal tha chhawn khauh zet Vungzatawna chu a rawn pen chhuak ta thauh thauh va, Vungzatawna ka ni e. Kei hi Khawzing pasal tha ka ni ngai e. In khaw lal fanu Lumler lalin a kawl a ni tih kan lalin a hriat veleh kan lal chuan min rawn tir ta a ni. Ka naute nen hian inthawm kan hriat veleh kan rawn luh chilh ve ta mai a ni e, a han ti a. Farpui khaw pasal tha hlawn kunga chuan lal in lam chu a kuta kawk vu chung chuan saw inah sawn ka sawn bak a sawn lut ngam in awm emaw chu tiin a rawn tawng chhuak ta khauh mai a. Chu a tawngkam chuan khawzing mipa fate a ti tang ta at mai a. Lai chuan uai chu in ngam sa ke nghat ngam lo tura khawzing tlangval te in ngai elo maw? In duh dan dan chuan han ti chiah ila a ti chak ta mai a. Vungtawna chuan pakhat chawi theuh theuh inkarah dik lo a awm thei dawn nia a hriatna chu a lo lang ta tlat mai a. A nauten kam an cheh ve tawh bawk si nen inrawlh duh tawh bik lo chuan Farpui pasal tha chu a han melh ngar a. Kam cheh dan tur thiam tawh tur khawpa pasal tha kawng lo zawh sil tawh i nih hi ka hre reng asin le. A chuti zawng kher kher chuan kam i che ta chu le, Khawzing mipa fate hian mipa fa in el tawhna thih theihna pawh ni teh reng se ke artui kan tawlh ngai lo asin. Kan hetih lai hian hei hi hre reng thung la, mipa leh mipa in el dan thianghlim a awm a, thianghlim lo a awm ngai bawk e. Khaile naute u, Farpui pasaltha chona cheu chu chhang tur chuan ke rawn chhep chhuak rawh u le, a ti ve ta hmiah mai a. Laia te, Sata leh Hrangkhuma te chu an rawn pen chhuak nghal thawt a. Vungzatuana chuan midang zawng chu melh kual lehin, In thiante do nghal zat thei turin inpeih rawh u le, tiin Farpui pasaltha lam chu a han hawi leh a. Khaile, pasaltha, chotu chuan i naute i duh zah zah hruaiin Sawlal inchhunga mite chu va tuk zel dawn ta ula, chutah chuan huai zawk chu kan hriang chu a han ti ta ngat a. Farpui pasal tha chu rum nghutin a rin aia khawzing tlangval ten hlauh an lo nei lo chu mak a ti ta kher mai. A naute pali chu a han hui khawm thuai a, an hnenah chuan Lumler lal inchhunga Lumler pasal tha leh an thian mi paruk lai tawmte lam pan chuan ke an chhep chhuak ta a. Farpui tlangval te lal inchhunga an tlan luh rual rual chuan patling insual thawm te, na tuar thawm rum kawk kawk thawm leh mahni hming chhal thawm, patling han ei that that thawm te chuan lal inchhung chu a khah nghal a. Hrangkhuma pawhin Vungzatawna chu melh ralin Vungzatawna chuan lu a lo buk khum ta nghat nghat a. Chutah chiah chuan Hrangkhuma chuan Laia, Kusat, inring ru tiin lal inkawngkharah chuan rang takin a inkhawh lut ta zawk a. Hrangkhuma lal inchhunga lum lut hlawl chuan chhuat hrulah chuan a chem chu a vai ta pawp a. Heti a zuang lut ta hian lumler tlangval pakhat hrat kawla kaih za vengtu ber nunrawng tak suak mang a ngal chu a sat hlep ta hnawp mai a. Hrangkhuma rawn ding chhuak leh hian a kut veilam rawn phe chhuak zawkin suak mang khingkhang ruh khuarah chuan tla thi zum tawn zung thum bawk vel tura hlai chu a chum lut leh ta thawi a. Han phih dawk leh zawkin laia car lama rawn lum lut lo bawhtu chu a tukhum hek khawk khawp chuan a han sat zui leh ta ngheng mai a. Pasaltha Hratkawla pawh chuan tun tuma rawn luhkhungtute chu min amen lo tak an nih pawh a chiang ta hle a. A kut ding lam ti hiala an lo sawi thin. Suakmanga leh Chhunruma rawn thal nghal thaktu mi tuan rang tak mai chuan a rawn hmachhawn nghal chat mai leh ta nghal a. Chutah meuh chuan thu tam phun chhuahpuina hman a awm lo tih chu a hria a. Khawkhat pasal tha ve na famin a kaw tawpa tan khawh chunga tlawmthu chhak chhuah chu tum bik ta bo hek lo le. Rawlthar a pian thawl nalh tak leh pasal tha tuan rang tak pawh chuan chutiang khera mi tuan rang chu a hmu ngai lo. Chu mai bakah a ni ang hi chu a la hmachhawn ngai lo tih chu a awm danah pawh chuan a hriat reng a ni. Hrangkhuma a che rangin a kut thlak a dik zaih mai si a. Hrangkhuma chuan chu pasal tha chhiat buai chhung chu a tan hun tha a ni tih chu a chiang tawk viau mai. Midangte chem tawh palh hlauh thawn thu ah bahzar lamah chuan nawr luh ngei tumin tan a han la leh a. Pasal tha thil tam tak lo tawng tawh a nihna erawh chu hmang tangkai thuaiin Hrangkhuma chu chu pa chuan rilru fim taka a lo hmachhawn leh thuai theihna chuan a pasal thatna a lantir hial mai. Chu chuan Hrangkhuma tum pawh a hlawhchham tir ve ta chiang hle a. Pasal tha hrat kawl hian a lo sah thawi thuak avangin Hrangkhuma pawh a ip chawih thei hial mai. A mitmengah erawh zamna chhe te mah hmuh tur a awm lo thung a. Mi chuan rang fing tak a nihna chu lang chhuak zatin kum kawma feikenga lo ding lut manga chuan Hrangkhuma a lo hawlh ve leh chiah chu Hrangkhuma chuan rang tak leh na takin a chemzang lam chuan a fei chu a lo khak per ta zauh mai a. Chu Feileu phei ta zel chuan Hratkawlan Hrangkhuma chuan rang mangkhengin a bawh leh nghal zat a. Hrangkhuma chu a chet ran em avang chuan Hratkawla pawh chuan chu rawl thar chem chu a lo dang zo ta hauh lo mai. Hrangkhuma chem chu a darah a inphum lut ta thawih mai a. Hratkawla mi tuarchhel tak ni thin pawhin rawl thar kutthlakna zet chu a tawng ta chu a tan famkhawlawina a hnai tih chu a hriat reng a tan fam A ni Hrangkhumah a lo hmachhawn kher zawng atan chuan a tih fuh loh tawp a ni tih lah chu a inhre chhuak ta kuar kuar a. Mahse a inchhir tlai chuan mi tam tak famkhawlawina kawngah a lo thawn tawh thin te ang bawkin mi tuan rang kut phe leh zawk chuan a siam chiang ta kher mai. Hratkawla lu uai hnawp khawpa Hrangkhuma chemin a rawn sah leh tak nghekah chuan Hratkawla pawh chu nunna nei tawh lo tih hriat takin a meng ru ta mai a. A taksa lam pawh khur ngat ngatin lal inchhuatpuiah chuan a tlu thum ta dup a. Lumler tlangval thenkhat te leh an pasal tha Hratkawla ten an chinfel chhung chu a rei lo hle a. Hrangkhuma chuan lal leh an chhungkua te kum ai lama awm te chu pan chatin a mitmeng ling vam ham mai a lal mitah tak a han melh pah chuan thisen tam tak chhuah tira nunna hlut lo tu lal chuan i pawikhawih chu i hre tawh em le? I ral chem i thlauh thla dawn nge ni i lu ka tan dawn le? Hei hi i hriat tur a ni anga. Ka thisen hian lal thisen kai leh kai lo a thlir ve ngai hauh lo ania, a ti hniam ta chhak mai a. Chu a tawngkam chuan Lumler lal chu a ti ip chawi a. A fate nula pathum leh tlangval ve lek lek tawh te chuan chu rawl thar lian thelh thawlh hmel fai vang mai chuan a sawi ang chuan a ti duh dawn tih chu an lo chian reng mai. An pa ber chu a chem hloh thla turin an lo ti ve thuai a. Hrangkhuma mitmenga pawisak nei lohna chu an hmuh kan mawlh si lo. Lumler lal chuan, Nang pawi mawng khak hian khawi lam mi nge ka nih i hriam le? I awmna hi Lumler lal inchhung a nih lah i hai ta em ni chu le? I lu a ti leh hman chiah tihah chuan kawngka atang chuan vung Zatawna chuan, Lumler lalpa, ka nava chungah khan chet lak han tum teh vaih teh khai. Pawi mawng khak i ti maw? I hma a ding kha pasaltha hrang bela mi hming thang kawzing keite thal rim nam a nih kha le. A hma khan leh pawh i ti hman hauh lovang le. A hming chu Hrangkhuma, sapui tawh ngam mi a nih kha a han ti chiah mai a. Chutah meuh chuan Lumler lal chu a meng kawk kawk ta mai a ni. Lumler lal chuan Vungzatawna chu melh khui chung chuan, Nang Buarpui pasaltha Vungzatawn, engah nge ka khuah ralchem vilik ta mai nge i nih chu le? Thingsai pasaltha kap chhawna lu tantu hi a unau ten an la zawng reng che tih hi i hriam le. Thingsai lal Chawngsiala chuan ka khua i rawn rap tih hi a hre thuai anga chumi hunah chuan enge lo thleng dawn tih chu i la hriang chu a ti khur ta hluk hluk a. Vungzatawna unaupa Vungchera fapa Chalkhuma chuan Lalfanu pakhat zawk chhipsamah chuan a han ṭham chat a. Hnuh lawp pah chuan mi fate chunga i thil tih ang hi i fate chungah meuh pawh a tlak hun a lo thlen hun tur hi i ngaihtuah phah em le? Tun chinah zawng Farpui Lalhrian kawl in bat ngei dawn e tiin Farpui pasaltha liam tuar chu a han mil leh zat a. Pasaltha, i nunna emin a tuar lo chu a lawmawm e. Tun chinah chuan khawzing tlangval te min chungtlak zawngin kam chiah tawh ngai suang che. Tuna zawng Farpui Lalhrian kawl bat turin inpheichhehna kawng a dang dawn ta a nih hi. I vua leh vang ten tlanna sum an rawn chhun hunah chauh i inchhung hi i luah leh ang tih hi ka tiam a che. Marawh chu eng emaw chen zawng i upa ten lalna an chan a tul tihna a nih dawn tak hi maw a han ti a. Chutah Lumler Lal upa min chu a han kawk leh va a. In lal awm loh chhung chu lalna lo chelhtu lo ni phawt ta la. In lalte chhungkaw tlanna tur chu Farpui lalin a lo bithliah ang che u. Chu chu inpek hnuah inbiakremna a kal dan a zirin chanchin chu kan la inhrilh leh dawn nia a han ti a. Lumler lal meuh pawhin a tihsual a hre chhuak ta uai uai a. Khawzing tlangvalte tih thinrim chu tihna men a lo nih loh zia a hre chhuak uai uai mai. Tunah meuh zawng a tihsual chuan amah mai ni lovin a nupui fanaute thlengin a tawrh tir dawn a ni ta reng mai a. Inchhirin awmzia lah a nei tawh der si lo. Rethei leh bakberh chi al ei pha ve lo te a lo diriam thinna chuan an chhungkaw chungah ngei chu a thil tihsual hmang chuan a rawn kang thleng ta si a. Duhawmna tha lo tak mai a thinlung bawh khat tlat tu chuan a duh hauh loh lamah a kai liam dawn ta si. Vungzatawna chuan Lalchhungkua te chu a han khir tir nghal ngat a. Farpui tlangval kut za deuh ten rawn tawh an tum chu lo dan pah chuan Tumain kan mi mante chungah hian kut thak hnawih hlek suh u khai. Mi kut zala tlawm tawh te kut thlak ching nih hi zahna chang hre ta che u le. Mipa fa dik tak chuan man tawh ni te, tlawm tawh te chunga kut an lek tur a ni ngai lo ve. Farpui khua thleng kan chhum hawng bawk ang. Nangni pui tur hian khawzing khawlal chuan min rawn tir chhuak vang vang a. Ka nau chin la chiang lo tak tak te chin hriat nan leh ralsam an kawih ve na atan rawn thawk chhuak kan ni e. Engkim kan kawng dal tu te chu kan hma hmiah hmiah bawk dawn tih hi ka sawi nawn leh e a ti chang ta rat a. Vungzatawna leh a naute thu tih tluk a kalh zawnga chet la ngam farpui tlangval te ah chuan an awm ta der lo mai a. Khawzing tlangval te remruat ang ang chu an pawm dan chu a ni e tih chu a lang ta a. An ni an thiam awm lohna lah awm hek lo le. An khaipa ber an pasal tha lah hliampui tuarin Lumler khawbawl pu enkawl ngaiin a khawsa vei rawl nen Vungzatawna chuan upa te in pathum dawn chu ti ruakin tah chuan Farpui tlangval te chu riak phawt turin a ti ta a. Khawzing tlangval te erawh Farpui khawpanpui thuai a tha a tih avangin Zanriah eikham chuan Lumler lal chhungkua te hruai telin Lumler khua chu an chhuahsan ta thuai a. Zanlai thleng awm vel an kal hnu chuan Lumler khaw ram valh chin an pelh hnuah lo fing tum zet an kal leh ta a. Heti an chhuak leh ta hian Charhmun lal Saibawnga khaw ram valh chhungah riahhmun sualin an phe buai ta char char a, khawvar hmain an chhing ve hman hram a. Hmeichhia te nen an nih nawk avangin chhun ni sat lai chuan an kal thui thei dawn lo tih a hria a. Chuvang chuan Vungzatawna chuan khawfing chah hlimah a chhuahpui leh nghal chat a. Chentlang lal Lalchawngkula Lalthik thuchhe zet mai leh ramchin hauhna tak Khualte chunga zah ngaihna lantir thiam bo lo khawram valh chin an dai luh hian Vungzatawna hian pasal tha te neih fo hlauhthawn rukna a nei ta tlat a. Eng emaw thulah buaina zakhua a lo awm palh thulah inbarh luh puk lohna tura hmun hniha inthen chu a rawt thuai a. Pawl khat hruaitu atan val upa Satvunga chu a dah ta a. Sata kaihza vengtu atan chuan rawlthar Chhunruma leh Hrangkhuma a han dah leh a. Anmahni lam kaihza vengtu atan Laitua leh Kawlkhama a dah ta a. Chumi hnuah indungchena inhlatin an inzui leh ta ṭham ṭham a. Vungzatawna hlauhthawn ang ngei erawh chuan Sentlang pasalṭha Aibawnga leh a naute mi sawm dawnte chuan an ram huam chin chhunga an hriat ngai hauh loh pasalṭha tih hriat takin thangchhuah diar khim vah chunga Ngeng nghalh mai a hma a hruai te. A kianga hrangkhum a thle nghalh mai leh fin hmel tak la naupang tak chu a han hmuh chuan rawn zui ru ve zelin chu erawh an tihsual lian tak a ni dawn tih a hre hauh lo. Khawzing tlangval te an thlek ngat dan lah chu a hrethiam pha hauh lo va, an thle nghalh chuan sawi tam tak a nei a ni tih reng a hre pha lo. Chu zeizir chu khawzing tlangval ten an hnaihah an tan a hlauhawm thei a ni tih lah a rin phak baka thil a ni tawh a. Chu chuan ramrilah an tana hlauhawm tak tawn theihna tur hun a siam dawn tih lah a tan chuan ngaihtuah phak chi a ni reng reng lo. Hei hi Sentlang pasal tha ropui tak pawhin a a hriat hmaih thil pawi thui ber a ni thei tlat a ni tih hi a lo la lang dawn chiang a ni. Lo fing teh meuh ah kawzing tlangval te Vungzatawna'n a dinpui a, an riahhmun an sual lai chuan Hrangkhuma chu buk chak lak tum ni awm takin ngaw karah a pil bo ta zauh va. Sentlang khaw tlangval te chuan an lo hrethiam hauh lo va, Hrangkhuma chuan an hnu lam chu lamruk vel lai a hla helin an hnu lamah chuan a let leh hnuah anmahni rawn pel hnai zel tute hnung lamah chuan engzah nge an nih tih te Engvanga anni chu rawn hnaih zel nge an nih? Khawi khaw mite nge an nih tih te thlenga hriat tum chuan thawm nei lo chuan a pel let ta theuh theuh mai. Leisen pasal tha te leh a naute chuan an hnung maiah rawl thar mi hlauhawm tawpin a veh a ni tih lah an hre lo tawp hi a ni ber a. Ngaihṭha zetin anni ho hian an mi veh mek te hi an veh hnai zel si. An pasal tha meuh pawh chuan ngaihṭhat lohna reng a nei lo tih lah a hawi herah a hriat reng a. Hrangkhuma la insen tlang tlangval te a duh tawka a bih hnuah chuan muang changin a thiante chu a pawh ve leh ta a. Khawzing val upa Sata chuan a chal chuar nangin thawp sat hian leisen tlangval te an nih ka lo ring reng asin le. Heng tlangval te hian an ram hriat chianah hian min thlah an tum hauh lovang tih lah ka ring a. Kan hetih lai hmeichhia lah kan kawi tel a ni tih lah an hmuhin an hre vek turah lah ka ngai ta a ni. Ralrel felfai tak an mamawh a ni tih a hriatin a thluak pawh a chal chuar nang chuan a sawr bing hle a ni tih a hriat reng a. Sata pawhin ngun takin a chal chuar meuh va, a ngaihtuahna a han sawr bing hnuah chuan tihian a rawn tawng chhuak ta. Khaile, an zim chhungah hian awm vek kan tan a tih chi dawn lo va, tlemte mah ni se kan inhloh loh phawt theih hi kan tan a tha ber chu a ni. Chutiang tura hmalak ka rawtna hi ngaihtuah tlang ila ka duh a. Mut hunah tlangval a zah ve hian buk hnung lamah chhuakin thim thamah in veh hnai ang a, silaia an rawn saina eng lam apiang in veh hnai zel dawn nia. Chutiang ni lova kan inhup tir chuan kan tan a fuh hauh dawn lo tih lah a lang reng a ni, a han ti ta charh charh a. Tlangval te pawhin lu lo bu nghat nghatin a mal te tein buk chhungah an lut a. An ral thuam te chu chhuahpui theuh va, mahni awm hmunah theuh Hrangkhuma ho chuan inring thap turin an chhuak ta a ni. Zanlai arkuan hun awm velah chuan Hrangkhuma leh Khawzing tlangval sawm dawn chuan an buk hnung lam chu an rek pawp a, chumi hmunah chuan an tawlh chhuak ta ṭham ṭham a. Hrangkhuma chuan hma hruai zar zarin Leisen tlangval te hnung lamah ṭan an khawh ta tihah chuan Vungzatawna chu a rawn tho chhuak phut a. Buk pawna meipui chu che peng hluahin ring leng lawng chuan tute nge in nih le? Helai thleng thlenga min zuitute u, rawn in lan ula, khawzing mi hrat khawkheng te hi min bum tum hauh lovang che u. Kan hnu in bih reng tih lah kan hria a. Khawian lai khan kan chian tawh cheu a ni. Ral chem chawi lo, cheng rang chawi lovin sawi tlan tum teh ang u, a rawn ti ta leng leng mai a. Ngawpui chhung chu a reh ta duk a. Sentlang tlangval te pawhin an rin loh lama khawzing pasal tha inkam a rawn cheh chuan an thin a ṭhawng kher mai. An pasal tha leh val upa te chu hnai te te ah an inmelh khawh to ta mai a. Sentlang pasal tha chuan mak ti rilru tak chungin a rawn pen chhuak ta a. Uai, khawzing mihrat khawkheng te in nih chu le. In pasal tha hrang bel a fam dan reng lah a lungchhiat thlakin a mipa te lam tluang hrek hrawk hle a. Marawh chu Senvawng khawram chhungah hi zawngin kan lal thu lova lo lut a riah hmun an rawn sual chuan tu pawh chu ral chem kan lek khum mai thin. An hriam te chu kan hrian sak a, kan khawram chin chu min hrilh hmasa lova rawn kai tawh lo turin kan zilh thin a ni tih hi min hriat sak teh u. Tunah pawh in ralthuam rawn khawm thuai ula, chuti a nih loh chuan Sentlang tlangval ten thu leh awm lo lekin kan saichilh nghal ang che u, a han ti ta a. Chu a thusawi chuan Pasalṭha Hrumlian vung za tawna thin a khei ta tlat mai a. Rum ngatin uai, Lusei chhul chhuak zah ngaihna hre lo lal chu an lu kan tan sak ngai a, kan ral lu lam thin tih hi hre rawh u khai. In ngam a nih tak a hnu min han sai ula, khawzing tlangval ten in hnung lam atang khan an phil nghauh nghauh vang chu. Zah ngaihna in hre der lo tihna a ni maw? Khawzing tlangval te hi zawngin Lalsual khua leh tui te chu kan dim ngai hauh lova sin le. Mipa fa awm lohna khaw tih dan thin awm tawk chauh chuan han che tak teh u. Chu chu in ngam a nih chuan enga pawh chu kan inhuam e a ti ram ta hmak mai a. Sentlang khaw pasal tha pawh a buai ve ta nak mai a. An chheh vel ram te chu chik turin a naute chu a hrilh lai chuan a naute zinga pakhat hrawkah chuan mau fei a rawn lut ta hrawk a. Aw chang fak mai hian Sentlang pasal tha chuan ring leng lawng hian mipa fa chuan min han hmachhawn ula. Kan lal thu lova chet la ngam khua te hian in hre dawn khawp e a rawn ti ta loh loh mai a. Vungzatawna pawhin meipui bula din ka khah pah chuan Sentlang khuaa mipa fa in awm lo a nih chuan let leh rawh u le. Pasal tha inchal rawl pau lian pa khan ka chel a ziat e. Mipa chuan min lo hmachhawn rawh le. Lusei chhul chhuak zah ngaihna hre lo mi hi ka dim dawn hauh lo che a rawn ti ta leng leng mai a.